Anita ziaktu si Laizawna bungkhatna tuifinriat kam atangin vawi tam tak en tawh mah ila an en tlang hlawh chuan man chawiin tuifinriat lam chu ka han en leh reng reng a, Elephanta Cave awmna thliar kar pawh tih tham loh mahse sai ang tak tak awmna puk hmun chawh pawh chu fiah vak lovin a lang a, tuifinriata an insang sak pawh hnai kukin a lo lang leh a, tuifinriat hla zawka lawng a chung lam chauh lang a hnaia lawng bang pawh lo lang te chuan ka rilru a kir tir a, kan naupan laia leimum zia kan zir lai khan a tifiahtuah tui pawh hi a zawl dur lo va. Lei mumangin a kul ve a ni tih kan zir a, a finfiah nan lawng hla taka lo kal chu a ngul chauh hmuh theih a ni a, a hnaihin a tak pawh a lo lang chauh a, chu chuan tuikul zia a ti lang tiin kan zir a nih kha. Kan naupan lai te khan Gateway of India ah hian lo kal tawh ni ila awi a awl hle dawn si a, ka ka ngaihtuahna atanga dah bo rih ka duh. He tuifinriat kam atanga mel sang thum vel lai a hla. India khawthlang tawp atanga khawchhak tawpa Mizoram chhunga hmeichhe pakhat chuan ka rilru a luah lo thei lo. Theihnghilh rih ka duh avangin ka tei kual a, rilru tih harh nan tiin he hmunah pawh hian ka kal leh kher a nih hi. Mahse, khual zin zi nuai nuaih te, vun rawng chi hrang hrang te, hlim thawm te, thil zuar auri te chuan min hnem thei tak tak lo. Ka tawlh sawn a, thutna remchang ka melh a, tuifinriat thlut thli thaw heuh heuh chuan min chhem a, ka ngaihtuahna erawh a chhem bo chuang lo. Gateway of India kawta park ah chuan ka lut ve a, thla leh hlimna zawng tei vel te, khualzin ho te an awm nak nak a, huan kila pangpar buk phen deuhah chuan thutna ka rem a, Taj Hotel chhawng sang leh nalh vur mai ep zawngin thutthlengah chuan ka thu a, in lam theihnghilh tum ai chuan rilruah pe thuk zawk ila, lunglen a reh a reh hawk zawkin ka ring a, kan intawn danah bawk ka lut lo ka lut leh lo thei lo, ka en chim loh ka duh em em chu ka rilru atanga Dah bo tak tak hi ka phal lo a ni ber ang chu. Nia, kan intawn danah bawk kan lut leh tur a ni. Bul deuh tak atangin aw ni leh ang. Pawl sawm ka zawh chiahin ka pa in Shillong-ah min dah a. A hma zawng chuan hostel-ah ka awm pawh a phal lo va, kan in atangin lehkha ka zir a. Fapa mal ka nih avangin min duat a, min ngai nge. Inchhung ngainat leh hmangaih loh a hlauh vangin min awm hran tir pawh ka hre lo. Mahse, pawl sawm ka zawh chuan mahnia tal hrang turin min ngaihtuah tawh bik lo pawh a ni mai thei. Mi puitling tak, thiante khum turin min duh thin tih hi ka hriatna a rei tawh a. Shillong-ah ka han awm a, a kum khatnaah chuan ka lung a leng thei hle a, in lam ka ngai a, kan inchhung ka ngai a, remchangah chuan ka haw ngei ngei a, zan hnih lek riak tura ka haw pawhin ka pa chuan a senso thlak tiin min khak ngai lo va, a lawm hle zawk thin a ni. Shillong-a ka um kum hnih chhung khan ka thiante chu ngaihzawng ngaia an lunglen laiin kei chuan ka ka sawi ngam chiah lo na a, ka nu leh pa te ngaiin ka lung a leng thin a ni. Chutah Delhi-ah ka insawn leh a, kum li ka awm chhung pawhin ka lung a lenin chhungte leh then rual ngai bakin ka lung a leng ngai lo. Mahse, Delhi atangin Bombay-ah ka han insawn a, ka insawn phat atangin ngaihzawng ngaia lunglen hri ka vei ve ta a, a pawi khaw lo zo dawn ta em ni? Ka chhang chiah pasal hneih hnu lawkah a nih kha. Delhi atanga Bombay-ah ka insawn fel hlim chiah. Chawlh hmanga ka hawiin KTP intlawh pawh programme an siam chu ka nang hlauh mai a. Chutah chuan alawm ka rilrua riak reng dahsawn ka phal loh. Ka dahsawn theih bawk loh chu ka tawn tak ni. Hla rem tur ve tho kan nia, keini aiin an rem hmasa a. Hla rem tura an han ding chu tlar hmasa bera ding. A lai vela mi nula te lam deuh, hmel fel rin ren mitmeng fiah kak mai chuan ka mit a la ta tlat mai a. An han zai a, Pathian fakna hlat ti tak leh urhsun em em mai a an sa lai ka han hmu chu ka buai chhe lo chauh a ni. An zai thiam leh thiam lo pawh ka hre lo va, midang chu hmuh pawh ka hmu ve lo. Amah chauh chuan ka mit a fut tlat a, urhsun tak maia a aw neih zawng zawnga fakna hla a sak chuan Pathian beng hi a thleng bik riauvin ka ring a, ka en tlawk tlawk a, thian pahnunan min rawn kheuh zauh lo se chuan an zai chhung zawng chuan amah chu ka en bik ngar ngar awm e. Rina, i va en bing ve, a rawn ti sa sa a, ka zak ru viau. Hmuna hi zawng kan thian ho zinga nula mi ber, mi ngaihzawng neih pawh hre thei tak mai kha a ni reng reng a, a nula mi vanga tun dinhmun ding hi a ni bawk a, kei chuan ka en i hriam ni ka ti let ve a, a hla remchang tawp ber an sak lai a ni. Hnuna Hnuna chuan, Hei rual a ni hleinem i en ngun bik zia kha, a ti a, A tha kher em a ni, khaih biak inchhung a nih hi, a ti a, nui ruah kan ngawi dun ta a. Kan hla rem a lo hun a, kan zai lai chuan min lo en ve angem tih ka inzawt a, ka rilruah a awm tlat a, rem leh rem lovin ka han melh a, min lo en kiau mai nia, keimah tak a ni min lo en ni. Ka bing deuh chuk chukin ka hria, chuta chin chu kan hla rem chu ka hre zui mumal ta lo. Mualpho lovin thiante rualin ka sa zo ve a, an rualin ka thu tih chu ka hria. Hei hi em ni an sawi vawi khat inhmuhna hmangaihna piang an tih chu. Ka pa in kum 25 ka tlin hma chuan nupui nei a phal lo va, ka tling ve tawh. Mahse ngaihzawng hi ka la nei ngai lo va, hei hi ngaihzawng an tih hmangaihna an tih chu em niang? Biakin chhung nga thu chung chuan thil tam tak Pathian thusawitu thusawi emaw Pathian hmangaihna thu emaw ni hauh lo hi a lo ngaihtuah theih teh meuh mai. Hmeltha-i chuan ngaihzawng a nei angem? En lo hram turin ka insum a, ka indo va, ka indo hneh ngang lo a nei ang. Hlabu en chung chuan ka han mit sir a, ka en ta tlawk tlawk a, thusawitu thusawi chu ngun thluk taka ngaithla ni awm hian a lang a, a en kal mai a, chutah min rawn mit sir zawk a, min rawn en nawn leh a nih chu. Puiha, min duh ve a niang maw? Hmangaihna an tih ah hian ka lut a ni ngei ang, a va han hahthlak tan ve. Hnuna chuan a ni pawhin a duh ve che niang a rawn ti ringawt a, ka ngawi tlat a, tha i ti hle a ni tiraw a rawn ti leh sa sa a kei chuan a tha em a ni. Cleopatra an sawi ai pawhin a tha zawk ang ka ti ringawt a, a nui rah rah a. Ngaihzawng i nei ve tak tak dawn a ang hle mai, lungngai miah suh, kan kherh thlu em em ang a ti sam leh mai a. Min puih a tum vang chuan ka lawm viau. Keimah te zawngin tu fa mah hi ka hmin awm der si lo. Lehlamah chuan kherhthlu tih tawngkam a hman chuan a dah hniam riauin ka hria ka lawm vak lo. Nula hmeltha sakhaw mi bawk si chungchang sawi nan chuan tawngka a tawngkam a tlawm lutuk. Mahse hnuna mi zia nen ka ngaihtuah chuan ka pawm zam ve ta mai a. A sawi ang ngeiin hnuna chuan inkhawm banah inbiakna hun a zawng char char a, an branch zaipawl Hla en lawk tur avangin a hman lo aniang, fellowship zuah tal kan be thei ang a ti a, ka lawm reng reng. Mahse biak ka chak teh reng nen ka huphurh bawk si a ni. Tleirawl zakzum an sawi ang mai ka ni. Nuna mizia chu haw hle thin mah ila ka awt thar thut mai. Fellowship programme chu an lo siam thiam hle mai. Nuih dar darna tur te an zep tel a, puak thek thawk a zaina te pawh a awm. Mahse engah mah ka thinlung takin ka pawh thei tawh lo. Ka hmel tha i ka hmu si lo va, tute nen emaw an lo interek fal em niang? A tir atanga rinhlelhna han neih nghal mai chu a dik dawn em ni? Mahse ka hmu tlat si lo alawm. Nakinah chuan recitation sawi turin Thansangi lo sawm ang u an ti a, kan en kan reh thap a. Dawhsan pana Thansangi kal chu ka han en a. Amah ngei mai kha a ni, biakin ai khan a hmel tha tawh zawkin ka hria, zaipawl form a ha tawh lo a. Dawhsanah chuan a han ding a, Sam thu a rawn sawi a, a chezia chung lama a ban phar te, a awki te, a hmel te chu engmah ka hmuh hmeih lo. A chezia chuan duhawmna hi a nei zo vekin ka hria a, nula thiang nula thianghlim Mari hmel puiin ka hmu a, a hmui chuan tu huat thu mah a sawi lo vang a, a rilru ngaihtuahna pawh a kawr hak thianghlim ang chuan a thianghlim ngei ang. Chu chu ka hmuh dan a ni. He hmeichhia nei thei tur hian eng pawh ka dah kham huam awm e. Thian pahnuna zarah inhmel hriatna hun kan nei ta hlauh a, dik tak chuan chu hun tawi te nui sei chunga inchibea ka kut min vawn sak lai te chuan luhaiin ka tlu lo chauh a ni e. Hnuna lah chuan ka phu lo khawp a thain min han in min han sawi leh ta nghal a, ka bing deuh chum chum a ni. Khata min en dan te kha ka theihnghilh thei tawh ngai lo ang. Nia, tichuan an inah te ka leng zui ta vat a, a tira hlau leh khur chunga ka lo en thinna te chu a bo tial tial a, zahna leh hlimna in a rawn luah lan chho a, nelna leh ngeinatna in a zui a, hmangaihna tak takah kan lut chho ta. Ani pawhin ka hmel hmuh chu lunghlu tha mi hmu tluka nuam ti. Niin a lang a, chutih chinah chuan thian pahnuna chuan, Thei vat rawh aw, a ti ta mai a, Khai, nupui atana sin ka duh, ka ti a. Ani chu a nui mai a, engmah engmah phei chu min sawi zui pui lo. Ka ti tak tak a ni, nupui atan ka duh tlat a, ka ti chhe phal teuh hleinem. Khawvela mi vannei ber ka ni ta in ka inhria, hmangaih leh duh ber te neih a harsat zia an sawi thin. Mahse keini keini chuan inneih thlengin kan sawi kai nghal der a, thianghlim taka nuna inneih hma chu chet sual loh kan remti dun thlap a, kan karah venthawn tur tuhmah reng an awm si lo. Ka pa hi zirtirtu a nih avang mai a ngaisang chu ka ni lo va, mahse Sangi pawh zirtirtu A lo ni ve kher chuan min ti lawm a ni. Fate, fate enkawl tur hian zirtirtu hi an that ber ka ring a, ka pa in min enkawl danah hian ka lawm em em a, demna tur reng reng ka hre lo. Phaia ka chhuk leh a ngai dawn a, ka kal dawn te chuan kan inpawm vawng vawng a, kan inpawh that em avangin thiante an hnawk sak tawh zawk a. Puarak pawh kan mamawh ve tawh si lo. Kum hnih emaw chauh kan nghak anga tichuan kan innei mai dawn a ni. Delhi-a ka awm a ka zirlai ka zawh khan ka nu leh pa chuan duh tawk tawh mai turin min ti a. Mahse ka pa rilrua thiante khum tura min duhna kha ka hre reng a, engkim ka tihna a thiante ang ni lova thiante khum duhna kha keimah a awm tlat si a. Khatih lai khan Sangi hi ka la hmu bik si lo. Ka tum lak loh tawh a, ka kal anga ka hlen ngei tur a ni. Tichuan, ka chhuk ta a, kum a lak loh a, kum chan ve emaw kan awm hman chauh anga Christmas hmangin kan haw thei dawn tho a ni. Nia, kum chan ve rei rei ber tum a ni hial ang. Bombay-ah chuan ka han awm a, ka tan chuan Bombay chu zir tham a ni pakhat phawt a, lunglen nen ka zir lai nen, mahse hun chu a kal ve zel a, Christmas pawh a thleng chho ve mai a, hlim takin ka hawng a, ka hmangaihsangi nen kan inhmu a, theihnghilh theih loh, theihnghilh phal reng reng loh tur Christmas hlimawm tak kan hmang dun ta a ni. Christmas urlawk zana kan pahnih chauha pindana kan tleivar ve dan te chu sawi phal chi pawh a ni lo asin. Ka kal leh dawn zana kan rinawmna thutiam zo zai te kha Pastor hma kan tiam tur zawng zawng let za tam kan tiam lawk dem dum a, hun kan chhut dun a, kum khat leh a chanve chauh kan nghah a ngai tawh ang. Kan inthen leh lo thei si lo va, kan pahnih atan zel nih hi tiin beiseina nungin kan inthlah ta a, tichuan Bombay-ah kan awm a. Kum khat chu a ral a ni leh ta mai a, tunah hian nikuma Christmas hmanga ka haw un ang kha a thleng leh tep tawh a, chuvang chuan ka haw chak lutuk tawh chu ka helh hawlh a, thil kal tawh te ka han chhui kir leh chiam a nih hi, ni thum emaw hnuah ka haw thei tawh ang. Nia, chutiang chuan Ka haw huna kan inhmuh leh dan tur te, kan hlim dun dan tur te ka ngaihtuah a, kan inpawm vawng vawng ang a, thianghlim takin kan infawp leh vawng vawng ang. Ka ngaihtuahna chu a kal ding hle a niang, khualzin pawl pakhat hian min rawn chim huk a, ka hmel leh vun rawng lo danglam deuh avangin Japanese emaw Chinese emaw ka nih an lo ring a, mahse Indian ka ni tih ka han hrilh chuan kan nui ho dar dar a, thla chu kan la ho ta tho a. Gateway of India tlawhtu hi an tam em em reng a, hemi ni pawh hian an tam hle a ni. British British in India awp lai khan Lalber King George V leh a nupui Queen Mary te chuan sangkhat zakua 11 December thla khan he hmun hi an rawn chuang kai a, chumi hriat reng nan chuan he Gateway of India hi an sa ta a ni. Kum zabi sawmparukna hun lai vela Gujarat themthiam zia Zulzuia sak he in hi December ni 24, Sangkhat zakua 24 khan Indian Viceroy Early Reading chuan a hawng a, mipuiin an tlawh sup sup reng a ni. Ka tho va, huan atang chuan ka chhuak a, in lam ka pan ve ta a, ni rei lo te ah Sangi chu ka hmu ngei ang tiin hlim takin ka kal ta a.